ole masain ka subscriber le viewers te injawa in chapchar ku che beida kule hei wenchu chul lama chul ram fangin kan kal don ni ya tren kha chuan nge chul thi kan hrelo mai theya thingtlang lama chuan nei kan hriat theuh angin bu te lo kan nei thina bu mun te kan nei thina ta chuan bu te kan han tua october thla lama chuan seng te lo buna te kan han senga ti chuan thlai hrang hrang te le bu te kan han seng zo nuwa chuan chul lo ni ta hian kan mong hian alo om ta vania po ti hian chul lama bok bon te le vai hlo te lawin kan kal don ni a vain kan video te po bulo tanga to khengin viewers kan lo en sak le thu hian hei thlam te kan thria to wangin helai hmuna ti hian thlam kawngkhar te kan han tunga chawlh dam nan kan tia ti hian alo rem chang em bawk ani lai he ti hian dei hlima kan han chawlh dama helai hi hma chuan kan thlam hmun ani a ram te pawh kan riak thina helai hmuna hian nuam thei em ani chuan helai hmun hi bu te kan han senga khami kan bu seng kha lai hian si polin te kan pha chunga khan kan bu seng kha kan han da khoma khami kan da khom kha i kan han chi le ta a then chuan i awok te pon an vachina mau te hian ti chuan helai a kan vuak kha a bu ta kha kan la ti khan heng hi kan bu vuak na mun ma te ni bok ani lung len thak le me vai ni chu
mong à lung liền đéo mấy anh hẳn ôm anh thì hen ole kha zong kha vai nia kan video nei thei te ni ta se la thang e thir tu te zawai chunga lom thu sei tak meu meu ani